Pasalțha HRANGKAPA bung thumna ziak tu nga kalian pui chiar tu silal ngai zuali zanria an ei kham chuan kamte an han thua tok fang an han thule ria tu na ri chuan thoma om talo boka deng chua male kap za va po an ti vele thei to a ma se an ti re lo kher mai bu khang lok tuilak na muna chang chuan patling in show saku kuk thom chu aron chuak le ta thut mai thlipui ron thok tur ang mai chuan ari hum mai boka deng chua male kap za va phuna salu tuk chu alo mutu tan chuan an thlok chuak don ta emoti mai tur an ni an sahim na nia an shat HRANGKAPA lam chu pan fatin chulai muna an local ve kher chu an in chhir vonga an nu le pa an u le naw te kianga an lo om ta mai lo khapoi an ti no le ani ma se chu an ngai to na chu tu na ri chuan a so to lo tak zet chu thom ron chuak thut chuan HRANGKAPA po ati phulo ani big lova hlau po a hlau ve tho ma se chung thom mai awanga zam chiat ero tum ve lo thung uluk taka ata hliao a chem pui chu HRANGKAPA chuan vilik thawin mun tin chu amel kwal boka chante u engma hlau su kan thi don ani chuan ke hi kan zinga chuan ka thima saberang an ngam chuan min han ma chon ro se ti a chante thamwan ni pa fomin mel ma ho chu avau ta cher maya tuna tak chuan deng chua male kap za vatan chuan HRANGKAPA chu an engkim ani an nun na po HRANGKAPA kuta chuan an ngat top ani ber mai an lo chapo ve to na chu da tha in HRANGKAPA hnunga chuan an lo ding khur dar tara chutia buai tak le hlau tak an om lai chuan an pia loka chang chuan thom an she tatlat thom om na lama chuan an hoi rang kher mai meipuin a en phak lo chia patling pani lo ding chu fia lo roi hiam an va mu theya khaile in chem kha phor ula injing ro ule HRANGKAPA chuan a han ti deng chua male kap za va po khub sai lak ading chung chuan an chem chu an phor ve nga la HRANGKAPA chuan chung mi te chu tu te nge an ni a she hau lo a tu te po lo ni ro sek an ma ni ron ti na tum tu to phot chu lo ma chon tur chuan a in pe at maya chung mi te po chuan an ma ni lam chu an ron pan ve zela chutia rol thar te in ring pan an lo om lai chuan e khai naw te u mel ma kan ni love ke ma ni kan ni eti asad lian onge an han sha chuan rol thar te po an thla amwang hwaya meipuin a en phak chin an ron thlen chuan sad lian le gol sa ta chu chau mel takhian an ron pen chata kho chung lama chuan omni sila leng hon ar khwan hun vel ani to thom ri sha tur chu la om reng ma se ama ang em kha chu ani to lawani sadliana le kol satan an rol thar te chau buka an lo om chu mak an ti in an ngai a chalo le ral bilale midang lo la thleng ve lo chuan ngai to na thui tak anei tirani rol thar te chuan zo na an nga kher mai enga tinge nang ma ni chau in lo la le ta khoya nge midang hi ti HRANGKAPA zo na chuan sadliana le kol sa ta chu ati phuzuka room liana pa te an lo la thleng lo ani mo kol sa ta chuan lo ti vata la thleng lo nang ma ni hi lo thleng ma saber chu in ni mai kap za va chuan alo ti zuai raya sadliana le kol sa ta chuan nau pangte mela chang chuan thil thlen dan tur om ang chu an she nga la hanzo le shan pa ngai lovin an che thiam ngal vek mai ani ton loya pa HRANGKAPA chan pa kol sa ta engtin nge ro man na kan han siam ta kang le ke ni po ram chin kan chat em awangin tun din muni kan thleng thei ani kan chan pa chu kan ngai to hle mai eng em ati big lo tura nga ila mei cher kan bua sai chungin kan chan te dang po an lo lang mai theya sin a han ti kapu mei cher tur chu HRANGKAPA asiam cheu to ke ni po kan local ve ang ti ro deng chua ma chon na lo ti ngal vara ani na taka chuan an ma ni chawa bu ka lo om chu an she to wang ani ani mo
HRANGKAPA chu i fel thin hle mai i thian pa pon i fel zia ha hi pin a soi thin takasin Pasalțha chungwa atanga seilian ni velo ma la nang zong kan kho in nga na Pasalțha thei tur ni e te in kolsa ta chuan HRANGKAPA chu a han fak zui nga lwa ma tun ma alo ngai dan angot chu ani ta big lo ti chuan an vai kal mai chu an ti thlu a HRANGKAPA chuan chul thut pal a om thulatan challu ta silai chu avoi khatna atan apu chuak ve a han lek lam chu la zeilem lo ma se a hlim tok viau ani ral bilale midang te chu an ron le ta ani pon an omin lo om mai sela an ti a challu ta bo na hmun lampan chuan an chuak zui ta hala si om na chu an thleng thuaya boruak po apa ngai chho viau mai challu ta an hlo na hmun hi si om na lai kha ani awangin a hmun po arem viawa ma se chulai hmuna chuan nu ma han chui zui tu reng om lova an han en ngal pon nu ma reng mu tur om tlat lo zon na tur la chu azaw na samaya ngopui chung chu athim khup mai bok nen khoya changa han zon chan tur nge ti po sha thar takani sadlian le ko sa ta chu an bei dong ruril ruhle a thila chu ala thovu vuk reng mai si naw te u in saw viau to ang ti chu ka ringa ma se zan in chu kan tlom ngai sham angai ani hetia in zui dul lo hian in chenila cha in ka sha kan wak zaw thei jok don woka ton loya pa nangin deng chwa male kap za wa hi hola kan omna atang hian in mazona hian in phaser zaranga mual hi achuk zongin azaw thei ang beron tuam thla ula enge mo chanchin thara omani chuan sila in ron ka panga film khur takin in chedonania keini po HRANGKAPA nen tumpang tlan thlak na lam kha kan zo thla anga mual mong atangin chhozongin kan ron kal ve thung don ani a han ti chuan ke chu HRANGKAPA bula kal ka du kap zawa chuan aron ti ta khau mai le chuta mauzol khodai ngul le an Pasalțha in nga na ni bok deng lian na naw deng chuama pol chuan HRANGKAPA ibula ka kal ve du aron ti mau mai sadlian le ko sa ta chu an hanin enang he ho a ko sa ta po chuan tlom pataka labig lovin heng naw pangterin tur hian HRANGKAPA hian engthil fakau chunge ati angle ti ngai dan chu anei ngala chu tiang cha chuan sadlian na po alo ni ve boka deng chua ma hi mauzol kho in nga na tur an lo be sei kha ani a chutia enga ma a an lo ngai lo rol thar mai HRANGKAPA chunga rin na a han ngat em mai chumak an ti ani HRANGKAPA pon a thian te chu chan han pek mai dan tura shelo nge makti mel zetin a thian te chu alo en let ve boka sadlian po hian hetiang tak hi chuan HRANGKAPA hi alo be sei bi khau lova ame ero chu voi tam tak alo en thak to ani a thing thunung an da zana thil thleng khan he rol thar laka alo be sei chu mu in na in chia ani chutia rol thar te berin an hlau tak sia chuan an vai chuan an in zui le tange a tumpang chukhak na chu alo pe thla en un maya thi po achuak na sakhop mai mei cherina en phak china chuan mual chu an tuam thla a HRANGKAPA te thian ho chu alaya kalin sadlian le kol sa ta chuan sir an dol thunga thli chu aron rile hum china ngopui chung thing ero che a om ei lova deng chua male kap zawa po thom omna lam piang chu an mel kwal zara film khur taka an kal lai chuan an maloka chuan thom an shele tatlat mai thori shok ri ani tlat alan dan chuan tu emo hliam pui tuar na tak thokhar sati em thochalei theilo thokhan la shok ri a ang ber mai sadlian le kol sa ta pon chu thori chu an omna hmuna chang chuan an she theya chu thom chu ama lo ka ram chete lo om achanga lo chuak ani HRANGKAPA te omna achang chuan lam some movel or chau ani to chuta le HRANGKAPA te omna lampan chuan thomna satak chu aron ri phei ta buan mai le deng chua male kap zawa chu an lo che to ara chu thil chu enge ani pon shaman reng lo ma se an zinga chuan HRANGKAPA midang lambik a om tlatalom avoi khatna tan HRANGKAPA silai chunga pui chung khok rum chuan a han rita thuai mai
chutia naupang mang ang aw le silai han ri thwa ya chuan sadlian le kol sa ta pon HRANGKAPA ti omna lam chu ron pan vatin engthil nge thleng ta kan lo kalania lo hlau thong reng su ti a ron aw lau pa chuan HRANGKAPA ti omna mun chu an ron thleng hal thwa ya nima sela chulai hmuna chuan tuma han mu turan om tlat lo mei cher dar noi le a chen lo la dewa wa chu an thil mu ve om chun ani khatia thom ron phei an schedule khan deng chwa male kap za wa chu bakle ngin an lo tlan chedai mai hi ani a an mei cher ken po an shi chang to lovin an tlan sia mai ani thim thama tlan vak mai ka an ni a inti palmi alawa an om thei chu thil mak atling ani sadlian le kol sa ta chuan an naw te chu an han aw vak vaka deng chwa male kap za wa chu khur de ulak lak chung chuan an ron lang zui ve le maya chuta sadlian chu han aw thata ton loya pa enge ni ta ti le kol sa ta omna lama tlan thak chu arwala deng chwa male kap za wa chu a aya ring zok zoma chuan an che ve twar boka engma shelem lo chuan wal upa sadlian na tlan na lama chuan chakmang khengin an ron inpal thazui hlok hloka chuta an thil zuk mo awang chuan an meng phok na sakher mai tumpang chal zet chu alo thluru a tumpang omna achanga lam khat vel or aniang ti a chuan HRANGKAPA chu athluk na hmuna chang chuan ron tho chalin khoya nge ka silai kha tumpang chu athita em alu twai vat chung chuan aron ti a tuman an chang lo sadlian chuan tumpang chaldara silai lu na lo ko hung chu aka na ani lo ti a shenga la ma se anar kon lai taka silai mun lu na lo om ama ka na ninge in asya HRANGKAPA chuan thile dam inkara silai met puak ani chu thushan silai la kam ngai heklawi adara silai phong nga na chang she lova met ani boka a han me ral chuan hnung lama aleng dor maya atluk na lama atukum so na chuan reilote ni khoshelavin alo om tir hi alo ni a HRANGKAPA chu silai kap thang alo ni lo chu awan nei pha le zel zoka silai khan hnung lama pai lo se zong kha tumpang khan aron nor chil man ngei angle a silai po chu atluk thlang loka chuan an mutareng ani ko sa ta chuan HRANGKAPA lu chu ron toy vatin HRANGKAPA i hwai sen hle mai khwa normal som na dong zelang che o a han ti a HRANGKAPA chuan pakol kathil ti ang khasu ka chan te po hian an ti thei fe kalom silai keng ber ka ni wang mai mai ani kha ti in alo chang wata an zawai chuan an lom em a ma se an lom ero kim chuang lo an kal chan ber an chan pa an la mutat lo ani sadlian ero chuan a chan te sha ta chuan HRANGKAPA chu afak ve du vak tlat lo ma se HRANGKAPA hwai sen awang chuan alom hle ani ti ero a mel a mu thei thung tumpang atluk rual chuan ngopui chung po are ta chiap mai sadlian le ko sa ta chuan makan ti hle a he tumpang le rammi ti khan inzom na an nei dan turan che thiam lavani buaina an han to a bu ka changa an chian pa zong tura an de le don khan naupang an lo choi ta kher chuan in chirman te hle a ma se an ti swal lo zian che to ani deng chwa male kap za wa po doi viau angin lang ma se an dem om big hau lova an hun tonin azir lo ngai to chuan zolbuk po lakai lo no pangte hi an huai sen viau zok ani ti chuan thil mu chwa ani tumpang chu a om dan ang chuan an chol chin ta thlapa an chian pa challu ta zong le tura kal chuan tum chia ti a chuan chongi pa ti aron ko thom an cheta sadla chu ding chota uluk tak chuan thom chu ngai tha a chongi pa chantlak kalo ome ti aron awlo chu puchal lu ta o nge ani tlat mai o lo chhuana chu an omna hmuna chang chuan hlam som thum po thling lo tur ani a luaya pa lo lungai reng su o i chian de hian kan thla thlam don reng lo chi ania ti in man mo tak chuan o lo chhuana lama chuan an tlan zui nga la puchal lu ta chu oi bak bahai zola changa hlam som vel lek korte chete tuipo omlo na luang hungbunga bula chuan alo thu a an zuk mu chuan a korpo alo halawani ake ahliam awang chuan alo chi thei der lo mai chu ni in chulai hmuna alo omngot dan po chu engma soi thei anei lovani
silai ri thwai khan amutui lai churon ti harin khovot lutuk awang chuan achemai theilova a han zia omdewa kal chwa mai a han tum chuan a ke chu kalpui chi rual alo ni lo angal ru veilam chu alo tliak reng mai hi alo ni a ochuak mai theilo awanga amang an man zial chu alo soya sadlian ale ko sa ta lom lutuk chuan an chan pa chu an kwa vong vong mai ani rol thar te tan chuan an thil ton zong zong chu mu mangram ang mai ani a an voi khatram chuan a thil ton atan chuan ana mai lo hle ani chen khata ni ro chuan an kum kho soi atling nge yang han in zon mai arem lo awang chuan shangka pa chuan ra bi tur chu a han siam hal thwaya palut khoinge keiman ka han pu ang che o kongzo la chang chuan hlang kan siam mai don ania ti le han puak mai chu atuma puchal lu da chu chen chat pa aron nui sen senin taite puak ngai love tiang hol tur min han lak ula ke ma in ka kal thei mayang chu tianga na chia ka ni love alau ti a e khai tloma la lo mai te keiman kan pu ang che o kan rol thar te puak hi ilo she dewani ange nang ang te khi chu kan rol thar te po hian an hu phur lo vya ania ti anui hak khak chung chuan adu vak lo chung chu a han polo pa zola chuan hlangte an siama tuna chuan an bo ruak po pa ngai chho ve ta viau mai buk an va thlen chuan mei pui chu alo in chep hlua maya khwa po avar chu ani roi to a ral bilale a chan te po in buk an lo thleng fel ve de uchia hi alo ni a chutia hlang chunga an pasalcha an ron zon an hmu chuan buk alo om pasalcha ti chuan an lo bo som vata buk chung mun rem lai a chuan puchal lu te chu an mut ngal thwaya khovot alo tua rei tu em awanga le a hliam na tak chuan a khwa ati siklua maya tuilum chuan a hliam te chu an han depa a hliam chu anat em awang chuan han changal vut theidin hmuna ero ading ri lawani patwar chelvengang le midang ti boy hlau reng reng mi ani boka chante u ngai to om gani to lovania mi ngai to su kati boy ta er mai che usia ka in thiam lo hle mai zoi thop sat hian ron ti a aw chang chuan an thian pa chu a chaw hle ani ti an che theya ana chu han zia deuh chuan puzal lu ta po amu hil zui ve ta a zan lama chin khat po ching lo ma se shangka pa che chu abwai ei lo deng thwa ma le kap za va po an bang bik chuang lo ti tur chul ang chu phur tak chuan an ti sur renga chu tianga an han che vel chu pasal tha te mit po an tlung kher mai abik takin shangka pa chuan thlir bik a hlo le a tui choi ngai se a chan te a makhal zara eng po ti se tu man an chet khal man reng reng lawani wal upasad lian po hian a chuang ru ve hle ani tumpang hliam thinjim tlan lai a chaldara lo kap tur kha chuan mi ani lo pon mi huai sen top ni angai ani ti chu athil mu chian em ani chu thil pani a chuan shangka pani na jok po a sha chiang ber tu ani khaile naute u ro kan rel angai tlachat mai kan rol thar huai sen te kharon thu ve phot to ule a han ti a khoya nge shangka pakha alo kal le mana he nau pangzet hi zong amonga zangin a chevel mu anuam kher mai ral bilan a han ti chuan tuk chuan e na tur chang el na kala lok don ati a kan ron kal sana ti in kabza wa chuan na lo chang thwaya aron thlen ve mai don chu kan thudanga lai chuan ni zan chu kan boi tlang hle ni in alanga loya pa chu eng ti a han in hliam chu nge mo ani le ral bila chuan a han ti chara ti chuan sa lian a chuan thil thlen dan zong le boina an to dan chu soi ta veka ral bilatin he na an la shil lo tumpang hliam an ka le tak dan le akap tu po shangka pa ani thu chu han soya chu tumpang chu shangka pa khwai sin wang liao kap thean ni thu a han soi la ya ral bilate chian ho makti mel zet chu mu nom tham atling ani kutbenga homai tur in ngai to kha an ni a wal upasa lianan ka tumpang mu to azonga lian ber ani ti chu engtia tak ni angmo shangka pali a chan te pon chu thil chu engtia soilo theinge an ni zok shangka pa ka mo ni a ti
in zot chungin an hmelamak ti na chu a chiar thei hial ani ral bilapon an sazuk pel lai an hlo dan le kong an bo tak chiam dan chu soin kong tlana ti boy an ni dan te chu soi ve boka sallu ta po in zia omlam apan ve zel awang chuan an hlim tlang dar dar kher mai tuk chuan chu ma taka an eya buk ngak in siamin kho chung lama lam kal tur an in siam boka midang zong chuan zan lama an thil ton te thei ngilin tumpang ka na mun lam chu phur tak le phei khai zang fa chuan an pana in em chin ka tu na chuan in ngei takin an ti a kong tluan chuan HRANGKAPA hwai sen an ti zia le tumpang chal kap thei chian an nei chu an chuang em a ma se an pani chuan mangrama om ang mai chu an la in shia a chan po HRANGKAPA che dan mol mai chuan abara khai chiang em atin ni tlei rol thazarwal lek an ni boka chuma chan ve vel or a chuan kho chung chu an lut don tamaya lal hna an thuwa thlen tur mol mai chu an phur tlang to kher mai an Pasalțha hliam tor lam kha chu an ril ruwa alang to meu lawani lal in lama ve thung chuan lal le upa te chu lu ka pui do sana chuan ni luman lo aya khonbol upa reng lian na chuan kumin kan ram che chu aram achang thaboka akang tha te ani a zuwa in za ngai ani chuan kumdang zong a in kan hausak kumtur ni in kalau shedewa enge kan hmu da ni ve reng le an ti chara ilo chu ti ve che elo kumdang zong a in kan ram che azawa chang tual lei tha mun ani boka a mun azol deuh ti thulawa chuan ka be sei kalau ti chang ve vew takasin lal upa sai thanga po chuan alo ti ve bawa chutiang alo ni mo ka upa te nge in bengwal thin mang te take silai zone thar te hi han om cheu theila kan vati ve mole ti in a upa te thukal mek chu aron tui ni ve boka chutia eng mosoya an lo ti mek lai chuan kot chhual lama chuan hlado cham thom an cheta che hei sajuk hlado ani ngat mai kan Pasalțha chuan vor deng lian na onge ani mauzol khwa in ani yang Pasalțha kan nei hi chu alom omin athlamwan thlak mangte tak songemo lal upa te zinga pakhat chuan alo ti a midang te po chuan dik an ti thu chuan an upa thu soi chu an lo chun zom tliar loma chutia deng lian la chung chang soi an lo ri clear lai chuan an mani lampan chuan mi pahnih man mo tak hian an ron tlana an omna mun an ron thlen chuan lal sai reng chuan khai eng ti zia ron tlan chiam mai nge ini le khwal tlangwa le moti na kalaya kan rol thar chuan vor deng chua mali kap zawa zuk ni reng chewa poipang a omta emni alo ti thuaya khati a an ron tlana wang khan lal le upa te ngai chu a thalo hle a an rol thar te hi wal upa sat liana kai shwaina hnuaya khan an ram chuak ve ani ti an shiat wang ani lal in lu ka pui do sana chuan deng chua ma te chu an lon chowa deng chua ma chuan thil thlen dan chu a che pakal tang chuan a han soi ta zara rol thar te thu ron thlen chu thulom omlo ombok ma se an tha amwang hwaya to swal an tok ta mai emo an ti awang khan an lo hlau thong man viau ani tumpang mol mai chuan lal le upa te beng aver hle a Pasalțha a po mi bik deuh ka tur an lo ngai chin ani a ma se chu an mi soi chu Pasalțha ani chu soi lo tu kho kha vak mai na an shiat lo nau pang ve mai ani a lal sai reng a phei hi chuan HRANGKAPA chu alo la shelo shima upatam zok po hian an lo la shevak lawani eng po ni sila thulom omle lom omlo ani ber chumo tlang awpa nang kan tlangwal ti chu han aw khom vat to khai a han ti a tlang awpa po man mo tak chuat atlan chuak zui ngala deng chua male kap zawa po HRANGKAPA te ina koi zok ti lawa chuan khoidanga ma peng lo chuan an liam zui le ngala lal in kota chuan tlangwal ramlama wak chuak lo te chu an lo kal khoma HRANGKAPA pu
kap to na po tiang nen lal in lam ron panin athusha chu adik ngei empty fia tu ma local ani athusha chu adik ngei ani ti han cha chuan alom hle a taite ipu nge po hian oi har sa ka ti hle mai ma se tak ngei chu ani si a naupang maya kalo langai chi asin loma wang chuan amit tuet la hiala ku zu tura alo da chat khyau to chu phar chhuakin zubel pom chung chuan atupa te in lam chu pan ta thua ya shangka panu le pan an han sha te phei chuan an oi mai tu lova ma se deng chua ma le kap za va soi manga chuan thil ni ve thei tho ni in an she si lal in lama thu chiang she tur chuan an nu pa chuan an tlan chho nga la atak nge ani ti an sha chuan om ngai na an she lo ni ber mai an fa pa nei chun chu chu tiang thil ti thei tura an be sei phalo shim shimani tlangwal somthum vel zet chuan zolpui ramlam chu an pan ngal wata shangche vapo kalve tum ani a ma se in lama salulom tura local ti an om an be sei awang le kal an thanem tho awang chuan akal ve du talawa tumpang chu zanlama an mu ai dai chuan alo ro puya ral bilan an mu ve chu achek tlak tlaka chongi pa hetiang khopa tumpang lian le kiro pui hi kala mungai lo top mai aro pui tak zetani a hanti vong vonga mu nom an ti tlang hle ani shangka ba po ahlim ve le a in thlen hlan mol mai chu anga khlel to tak zeta midang ron thlen ve ma hau chuan tumpang sa chu voi ni chu an lo thiar mana ma se mi panga chau tan chuan han thiar zo mai chi rual ani lo zanria chum hun vela chuan kho chung lam atanga ron kal te po an ron thleng ve thei shama chalu te po ron har to in kho sikin a thla to awang le taksa dang na nei lo bok chu aron tho har viawa ke in akal theri lo ti mai lo chu hlang om sa ani boka tlangwal chen khat chuan dam lo chu kal chak pui thei ani don lo wang chuan an lo han kal pui ma sa a ti chuan mi chen khat chuan tumpang ka na mun lam chu pan ngalin deng chua ma le kap za va chuan ma an shwaya an phur tau tau kher mai bung thumna alo top le ta e Pasalțha HRANGKAPA min ngai thak sak tu te khongai in min like saka min subscribe zel turin kan ngen chewa min lo ngai thak sak le zel turin kan ngen bok chewa tin he the thon thu hi zankar thlakin achuak ani ti khamin lo sha sak bok don ania kan lo me